Chibai ule, ngenna kan hnung khan kan dawng a, ngenna kan dawn angin tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atan Krista hmangaihna in a tirh luih ringtu tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang tangkai leh dawn nia. Korin khuamite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bunga chang 14 thu hi lo ngaithla ila. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pawlan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tih hi ngai kawi duh tan chuan mi peih loh chung in tir lui ṭalh te pawh an ang thei rum rum mai a. Amaherawh chu a tawng bul lamah tir lui tia kan lehlin hi Sunekhei tiin an sawi a. Chu chu sap tawngin thumal pakhat maiin a hrilhfiah zawh loh avang te pawh a niang chu. Sap tawng thumal hrang hrangin constant tih te, continuous tih te leh sustain tih te in an hrilhfiah a. A tum bulpui dik ber nia an ngaih angin English Bible ah hian version hrang hrangin an letling a. Thenkhat chuan tir lui tih hi English Standard Version ah chuan controls us, min thunun tiin an dah a. NIV, New International Version chuan compels us, tih luih tir tiin an dah a. Kum upa lam deuh tena an ngainat King James Version, KJV, ah chuan constrained tiin an dah a, chu chu phut lui tihna a ni. New Revised Standard Version, NRSV, ah chuan urges us, min tur vut vut tiin an dah a. Mizo tawng Bible lehlin thar berah chuan Krista hmangaihna chuan min hneh khawp a tiin an letling thung a ni. Heng lehlin hrang hrang ka rawn dah chhan chu Tirhkoh Paula'n Krista hmangaihna chuan min tir lui a tih lai tak tir lui awmzia kan hriatfiah nan hian Watch Study angin ka han dah hmasa a ni. Lehlin hrang hrangin an tarlan kan sawi tak atanga lo fiah ta chu Lal Isua'n Tirhkoh Paula Damaska daiah a han tawk a, a ro thapna zawng zawng te, a luhlulna te, tha leh Mosia dan zawm tha ve tawk nia a lo inngaihtuahna zawng zawng te chu Isua hmangaihna fiah tak maia a han hmu leh a dawngtu a han nih takah khan a nun a hneh lutuk a, Isua tan che chhuak lo thei lovin a mawlh zek zek ni khan a sawi a ni. A awmzia chu a thinlungin Krista hmangaihna a han dawng kha a hlimpui lutuk a, a phur lutuk a. Krista hmangaihna in a thinlung a chawh phur avanga rilru dang pu hlei thei tawh lo sawina a ni. Mi zawng zawng thi ai mi pakhat Isua thi a, chuvangin mi zawng zawng thi aia thi aiawhtu a nihna avangin misual thih hma bak zawng zawng te chu kan aiawhtu zarah thi tawh a ngaih kan lo ni ta a, a va ropui em. Chu chuan a ni, Paula nun hneh a mawlh tlat a, a tan in pe lo thei lova siamtu chu ni. Chuvangin sual avanga thi tura ruat tawh te kha Krista thihna leh thawh lehna avangin tih nun kan lo ni ta a. Tuna kan nung hi Krista zara nung kan lo ni ta. Chuvangin Krista zara nunga te hi mahni tan chauha nung thei kan ni tawh lova. Kan thi aia thia tho leh Krista tana nun let ve hi kan bat a lo ni ta a ni. Chuvangin Krista hmangaihna in a tirh luih theih thu awih inpe zo mi kan nih ve hi a awm ngawih ngawih a ni ti rawh u. Vawiinah hian tu tan nge kan la nun le? Mahni tana nung, chhungte tan chauha nung kan ni em? Kan nunah hian midang an leng em? Engvang nge rawng kan bawl? Member ten min thlan vang mai mai em ni rawng kan bawl? Nihna neih avanga rawng bawl, nihna neih loh ve leh a hla leh deuh. Phur leh tawh lo, rawngbawlna kawnga langkhat leh deuh kan nih chuan Krista hmangaihna in rawng a bawl tir ni turin bul tha takin tan leh rawh u. Kohhranah, khawtlangah, chhungkuaah Krista hmangaihna in kan theih tawka rawngbâwl tura a tirh luih zah sawi thei lo, thiam loh pawh sawi thei lo. A ṭulna leh a pawimawhna ina a mawlh tlat kan ni a, rawngbâwlna rah hmuh tur awm awmze neia rawngbâwl kan nih theih nan Lalpan malsawm ṭheuh cheu rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Krista hmangaihna in a tirh luih ringtu tiin i thuchah kan puang chhuak leh ta. Mahni chhung, mahni inchhungkhurah ringawt pawh hian rawngbawlna tur a va tam em? Kan tu kan fate hian Lalpa kan ramah hian ringtu ram inti mah ila, i chanchin tha hi inchhungkhurah pawh an dawng tawh mang lova, mobile phone kan hum fur tawh mai a naupang thlengin. Kan inchhungkhur ngeiah pawh i chanchin tha hi a thawm a dai tan mek. Tam takah phei chuan a ri tawh mang lo a ni. Chuvang chuan he thuchah hian Krista hmangaihna inchhungkhurah ken luh a tulna leh Krista hmangaihna ina rawng a bawl tir chhungkuaah Kohhranah khawtlangah ram thleng pawha Krista hmangaihna ina Che lo thei lova a siam ringtu kan nih theuh theih nan leh vei dan dika kan chhungkua, kan ram, kan khawtlang, kohhran te kan invei theih nan he thuchah mawl te hi kan tan malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.